khovelat na pawimawh ber le harsa ber pakhat chu naupang enkol hi ani ama ero chu a pawimawh em boxi ani soi chuan ola practical hian a harsa em ani mitam zawk kan fel na ani ama ero chu tuntumai chuan an naupang lai hian naupang te engtiang nge kan enkolang ti he video mang hian kan en hodon ani tuna i mu mek ang hianin patling pani hian fa pakhat an nei ve vea an fa ti chu pakhat chuan sumle paina vura pakhat chuan le khabuin a vur ani tu nge van nei pui zokang lo enang ti chuan malam panin an kal zela nunan mang zela tuna kan mong hianin kan ngai an ma kong alo omani chuan an sumle pain vura an kan thei maita ti chuan apani na apain le khabu avur chuanin angai tua lei asiama tiang hianin akal kai puya pa chu an kalna kong chu khomul chin asawa longa kal kai ngai anita ta chuan sumle pain vura engma an sumle pai chuanin man tlak na anei to lo ani chuwangin lungnur takin kalsun som to lovin an kirle ani amai ro chu apain le khabua avur mi panaw pangte chuanin chu kongvek chu lo zo ti chuanin ale khabu chiana enga tang chuanin long chu hai thaini long hain kalkayang tin chon tu na kan mong hianin ra le laman kai thai ani video in na tanga iril ruwa lo om zir lai kha comment ma lo drop vero he video hi midang ta na tangkai tura ingai ten i chuan lo share veng he tur chen ka som che ni